Hello, in lo dam tlang em ke ni chung po kan dam tlang a hei tu na hianin kan vacation ni sari na tlai lam pang ani a aperitif ti pa in tlang lama kan fatei kwal don ani tuna kan na hi vulgar de na ani a Dolomites tlang nuai ani ta hianin no pang infiam na te a oma chuanin bar te a oma he tlang he lung sang he lung lian hi Dolomites anti a Italian tung chuan Dolomite anti Dolomites amoi em maya alar em bokani Google te pokhanin lo search theyanga indu chuanin mo chuan helaya bulvela mi kan hmu ho hi khwalzin ve vek thawan ni a Italian ve kan ni lawa German te French mi te English mi te an ni helai hmuna hian vacation ron hmangin an ron kalvi a chuanin a hmun hi anuam em a helai thinga zum fur kan hmu hi ram hrang hrang hming le a hlat zawng te an dah ve ani Be careful. Sim! Wow, brava Gemma! Sí, well done. Tha min lo lak sakte an tia video kha kan la de ya video lak lai khan an chadu lo lu tu kan thalak line ka ti der ni hi chan an din na hnunga mi so baranya na kina coffee te kan vala inanga chanin thudang de su tyang in te takte u thing anga kan hmu po so ataw lu tu ka heng lai hanin ke ni ang mi pa ngai tan chanin in su tyang in te takte po so kan le ve pha kan ni lo mo ataw lu tu Gemma.
tunah hianin bar chunga kan oma jema panin hianin coffee kan indona kan ngak meka hei ani chuanin tui a in ker ker mai mo Bellissima. chuanin helai thil in khai kan hmu hi ut thing hmanga an ker ani a engkim mai hi thing hmanga ker milem te insak te thing hi an hmang war em a chuwang chuanin helai a hmun pawh hi a hming thanna pakhat ani tel ve boka pangpar pot ti ang reng te hi thing hmanga tangin an siam vek ani Gemma. tunah hianin ho kan tum to a ama ero chu kan ho konga helai hmuna hian bong an tlatir kan hmu le si a kan han toy khomwang le lok dona helai hmun hi mani pokanin karon tilang to a chuanin ama ero chu kamini khan bong an tlatir lawa vo in ni chu wani thlak deuin hei kan han hmu a kan lom khopa ti hanin bong te an vula chu wang chuanin an sa te an spec ti te khetiang hau hi a tharin a quality a tha em ani chuan an cheese ti te a quality a tha em ani mo Baby. tuna kan vacation man na hmun hi Valgardena ani a northern Italia omani a helai lungliam pui moi tak tak kalau ti lan thin hi Dolomites anti a Italian tong chuan Dolomite anti ni chuan henglai hmun hi sport meet tan pu anwam em a ski te biking te rock climbing te anti china chuan in khovela holiday man na hmun atana hmun nuam berle mantau berpola an thlan ani a protected area ani a an protect veka hemi gate kan luna turbula po hianin carabinary station a omani police ten an vil thlap ani mo Kaka shit. What happened? From my phone, you will have.